Hei tunlai chu kan news hriat te, kan thu hriat te a mak thin khawp mai a, Mizoram chhungah ngei Kolasib lamah silai chelekna a thleng a ni awm a, silaia in tihṭhaihna a thleng a ni awm a, tin hei tunlai thil duhawm lo tak tak te a thleng a, nikum nge kum hmasa lam pawh khan Aizawl khaw chhungah pawh hetiang silai hmanga inrik rapna invauna hi a lo thleng tawh a, amaherawhchu kha pawh boruak ho tein a dai leh mai a, tun ṭuma mi pawh hi engtin nge a nih kan en chhawng a. Post hi kan chhiar chhuak phawt anga tichuan kan sawi dawn nia. Hei hi WhatsApp group hrang hrangah a rawn dar a ni. Nizan thil thleng ka lo report lawk teh ang. Financial year tawp a ni a, kan office in hna inchinfel ngai kan nei vangin nimin nikhat April 2025 khan office staff te nen hna thawkin kan awm tlai a, chaw te kan ei nghal a, kan haw meuh chuan dar sawm leh chanve vel a ni hial tawh a. Kan staff pahnih haw chuan meizuk pahin Hmawng khawthlir rah kawng sirah an ding tla an ding khaw tlai a, an din lai tak chuan motor pakhat AS registration chu chak deuhin a rawn tlan a, kan naute chuan hei in va tlan chak ve tiin an lo au a, chu motor chu a rawn let leh a, motor atang chuan thalai pahnih an rawn chhuk a, Mizo tawng awn taka tawngin pawr takin tunge rawn au kha tih rualin pistol an rawn phawrh nghal a, kan naute chu kah tumin an vo a. Intipa takin an silai chu an lek vel a. Kan naute chuan police an hrilh nghal a, a hnuah police chuan an man ta ngei a ni awm e. Police hnen atanga hriat danin Manipur lam atanga ral tlan a ni a, thingdawlah inhmun lo ram an nei a, in pawh an sa thar a ni awm e. Voters ID, Aadhaar te Mizoramah an lo nei vek nghal bawk. A tawp lam atang hian han sawi tan ta ila hei, Aadhaar card te Voters ID tih te leh heng hi chu tin inhmun lo ram te pawh Manipur atanga rawn ral tlan te hi kan unaute Manipur Meitei nena an inkar buai avanga rawn ral tlan te Mizoramah India khua leh tui nei sa an ni a, tin tribal kan tribal pui ve tho an ni a, kan Mizo pui ve tho an ni a, voters ID te driving license te Aadhar card te engkim an nei ve vek a. Tin a, engtin tin maw an transfer thei te pawh a ni rinawm. Hei chu thil dik lo teh chiam awm lo a chhan chu Manipur atanga rawn ral tlan India ram atanga rawn ral tlan tho a nih chuan tichuan he thil thlen dana serious ta ber chu a ral tlan leh ral tlan lo lo lam ai mah chuan a silai chelek lai tak zawk hi thil pawi lai ber niin a hriat a. He thu kan hriat leh zel dan chuan tunah chuan ah an inngaidam in an inchhuah fel leh tawh a niin a hriat a. Buaithlak deuh mai chu Mizoramah hian inngaihdam hi ah kan thupui a, inngaihdam hi nuam kan ti khawp mai a, ti ngaidam thei lo tu ah dan hmang a, mite ngaidam thei lo tu chhuah zalen lo chu misual nih kan hlawhna ram a ni a. Police te pawh hian ruai ve thin mai la, han ti ve thin mai la, kan thu tlukna ah keimahni duh dana kal tlangpui dan hmang ve deuh reuh si, hmang chiah si lo hi kan duh dan a ni, police in man ve deuh tho si. Amaherawh chu chhuah zalen leh tho si maw tih theih nana khatiang a tih vel kha kan tlin tawk leh kan duh tawk khi niin a hriat a, ah he thil tawngtu te hi ka hre lo a, tute nge titu pawh ka hre lo a, chuvang chuan ah tlang deuhin kan sawi deuh bawl mai a ni. Kawng sirah an rawn an lo ding a, tichuan chak takin an rawn tlan a, ah hlauhawm tak pawn an rawn tlan a ni maithei e, an ziak tel lo an lo che thawt chuan an rawn chhuk a, an rawn tibuai a silai nen an rawn. Chelek nghal mai he silai te license neia kawl an ni angem? Mak deuh chu Manipur lama tanga silai an rawn ken nge ni anga helaia an enge tual chher nge kha chu police lamah hlan an nih tawh chuan police in an ching fel tura te pawh ngai ila a lo dik te pawh a ni maithei a amaherawh chu midang te rik rap nan te midang te tih thaih kah tum khatianga tana hman kha chu thil dik lo hul hual a ni. Hetiang ang chi hi ka video pawh hian ka sawi tawh a. La rei lutuk lo pawh khan Zarkawtah ka hmuh lai ngeiin kan hmuh lai ngeiin a hmuna kan awm laiin a kim chang chuan kan hmu lo mahse cctv atang en let tur kha a awm a, a chheh vela kan awm lai a ni. Ka sawi tawng khan Lalbuai shopping complex thlang lamah khan Zarkawt lam pana kal phei ho te kha Zarkawt atanga rawn tlan phei Chanmari lam pan khan wrong side in kawng thlang lama Lalbuai shopping complex kawt a tla a kal lai te kha zuk su tep mai a, an tre thawt mai a, an au thawt mai a, ah engtin nge an au chiah chu ka hre lo a, amaherawh chu kha mite motor a chuang te kha 407 a ni a, an tlan phei a pian ding a, an rawn phei a, an inhau buai nak nak a, tichuan hmanrua an va la a, chem sei te. Rod te, chempui te nen a rawn tlan let leh a. Mihring an hmuh hmuh khan rawn bitum nawk nawk tawh mai a ni. Ahh pakhat an rawn sat phei a, a beka an rawn sat a, biang hi kak duai a, damdawi lamah kan kalpui a, kan enkawl viau nghe nghe a. Khatiang kha a lo thleng tawh thin a ni, tin hmun dang dangah te pawh hetiang ah motor chungchanga intlan pelh sual ah tlan chak hi va pawr ve tih velah in sual buai leh intibuai hi tam tak an awm tawh thin a. Ah amaherawh chu silai nena han intih a, hmanrua nena han in. A rik rap vel te a thinrim thlak khawp mai a, amaherawh chu keini lo thinrim viau hi awmziam thin lo a ka sawi tawh kha, kan lo thinrim a thil kan ngai serious viau a, ah kulikawn lama insual rawn ang chi te pawh insawi sak te pawh aniang thil dang dang te pawh aniang eh kan tuna mi te pawh a ni, kan ngai serious a a rap thlak kan ti khawp mai silai nena intin maw hang phei kha chu umm mak a ni, amaherawh chu thil hi a kal a kal a kan ngaih serious ang em em hi lo ni thin lo a. An inngaidam a inchhuah fel leh tawh e, chutiang zawk chu lo ni e tih then theih hi a tam em em a, buaithlak khawp mai. Inngaihdam na dan anga kal hi Mizoramah chuan kan thil theih loh ber a ni, dan chu dan kan han ti uk thin na, ah engpawh ni se kha chu sawi zui lo ta ila, hetiang ralthuam chelek chi te, ah hmanrua chelek chi te ih tin inven nan tunlaiah pistol te chemte te pai tur kan tia, misual te bawk zawk hian an hmang tangkai thin heng hi. Tih kha ka sawi tawh kha chuvang chuan pai loh zawk te pawh hi min ka hria an in sawi fel min min ti buai sela inven nan kha kan hmanraw pai kha hmang ta ila social media chan police te hnenah te khan han in peng a social media kan lan dan turah chuan dawi zep lutuk in tih buaina hmanrua enga tinge hman enge hmanrua thawh nep lutuk tih a hming chhiat chiah kha kan hlawh tur a ni. Aw, engpawh ni se khalam chu duh tawk phawt ila, heng thil hi Mizoramah a thleng tam malh malh hle mai a, a zia lo tak zet a. A tih rem nan kan hmalak dan tur pawi hriat thiam a har, hmalak tak tak te pawh hi a har a ni eng e. A police lam dem ai mah chuan a mipuite zawk kan mindset ah hian inngaihdamna, inhriatthiamna aw hei hi kan tuipui ber a ni rih mai si a, tin ngaidam thei lo tu kan dem dan zawng zawng te nen kan in awm tawk rih viau niin ka hria. Hei hi nimin lam news a ni. Nizan khan Lawngtlai District-a Bualpui NG ram chhung Serzawl kawngah Assam Rifles Police leh YLA ten joint operation neiin Methamphetamine kg li leh gram 600 mum singli 2000 an man. Methamphetamine hi Myanmar atanga Mizorama hralh tura lak ni ngei a hriat a ni a, a neitu nia hriat mi pahnihte chu bike-in Myanmar lamah an tlan chhiat hman avangin an hman an man hman ta lo. An ruihhlo man hi tualchhung hralhna chhutin cheng nuai 50 pakua leh singriat man hu niin Myanmar atanga Mizorama pek tur ni ngei a rin a ni. Hei met damdawi hlauhawm tak nen hian kan inchiah piah chho ta niai niai khawp mai a. Heroin number four pawh hetiang hetiang em em hian a hmain tian tam ngai lo a, amaherawhchu kan inchiah piah kan inchiah piah a, a kalkawng ami kan ni si a. Kan tuar chho a, tunah hian kan thalai ti tam tak an awm tawh a, a sang tel eng emaw zat home ah an awm a, tin home a awm lo pawh mi tam tak an awm bawk a, chuin a hrinchhuah chu kan hre vek a, mihring hman tlak lo a siam a ni ber a, tin hnathawk hlei thei lo te ruk ru turin a siam a, mamawhna a sang rap thlak si a, chu aia damdawi rap thlak zawk met tunah hian hei man a ni mawlh mawlh mai a, tin man lo pawh tam tak a awmin a rinawm a. He nghawng damdawi ti tura in met tih hi ah a ti an awm lo nia la hriat a ni. Amaherawhchu chu hetiang a nih zel chuan nakin lawkah chuan met tih pawh hi kan la pung chho thur thurin supply a awm miau chuan a ti pawh kan la tam chho zel ang. Ah ruih tur melh a melh te hi pawh hi an awm ni te pawhin a hriat a, ah kan la tuar chho zel dawn niin a lang a. Tin hei ramri hung chungchang kan sawi thin a, kan unaute Myanmar lam te nen inkalpawh dan chu tur chungchang te tin ah FMR chungchangah te pawh niminah kan Governor in thu a sawi a, ramri himna tur a ni e Mizo mipui te leh ram himna tur atana hetiang te siam chhuak ka ni e chepna tur a ni lo e tiin a sawi kha he ka pawm zawng tak mai a ni a, ramri hung chungchang te pawh kan sawi thin a hung a tha e tha lo e tia inhnialna a tam a, amaherawhchu mi tam zawk hi chuan ramri hung hian A heng ruihhlo kal tam lutuk tur te tin tuna news a kan hmuh tak awlsam te a Myanmar lama tlan chhe haw leh mai ang chi te khang te kha a tawp mi tam tak hian kan ring a ni. Nikumah pawh kan hriat theuh ka Farkawn pa sawisak a ni a, a hnuah an boral zui a, a sawisa hlawm tu te kha Burma ramah tun thlenga hmuh loh in an tlan bo a, man loh kha a tam zawk an ni. Kan la hriat theuh a rinawm e. Hetiang vel kha ni awlsam te a thil tihsual pawha tawm boh theih mai na tur hetiang maia a awm hi mi tam tak hian kan duh lo a ni. Chuvang chuan hei kan hma bak hi hetiang vel nei nuai hi a ni a, eng kawngah pawh hian tan kan lak a ngai a, a sorkar mai ni lo mipui pawh hi kan tan rual a ngai, kan rilru kan intuai thar a ngai deuh a ni. Hei thil hrang hrang hi kan channel kal tlang te leh hmun dangah te pawh kan sawi nasa em em tawh a, keimah bik phei chuan eh chuvang chuan han sawi chiam dan tur pawh han sawi viau ngaihna pawh hi ka hre tawh lem lo a, amaherawhchu kan society hian a tuar mek zel a ni, heng thil hrang hrang te hi.